Meichia in mipa khawngaihna zawk ti hi naupang te kan i lain ka in hreto atira chuan amak du khop mai tuma ka hril ngam lova tuma hian an hriat a thiang lo ani top chutia in thup reng om chu kaning lutuka high school kara tir lai velin ka best friend laka ka in puang ta topa ani po chu alo ni ve reng maya kalom khop mai tu nen ma ka sei chuangam ngai lo ka harsan chi rang te chu ka hril thina ka thaw veng huai mai kanina min poma kadin mun min hria thiam pui tu ka tong ta chu ka hlim kher mai kan pani chuan gay bar mong ko hur ho party na hmuna te kalin in thup ngai mi lovin zalen takin kanina chu kalan chuatir ngam chanta high school ka kal thleng hian hetianga an pui ka ngai nat na hian rei adai ka ring ngai lova eng tike mo chuan nupui te kala nei venga fate nei in mi papa nga yang in kalom ve mayanga tuna karil ruput mang hi chu ala re ve mayang ka ti thin mahse min kian san tami alo mai college kan rap chawa an pui i tlat na nun chu kanina ni ti kapom chauta tiala chu kanina chuan ka chiang ta tel mai Christian ni te chu karil rom ngai lova gay kania Christian anen in zom na kan nei lo ka ti thin chu wangin Pathian hi ka ngai sak ngai lova kanuna hian engti na ma ani ngai lo college ka zo nuwa chuan elea ka in sona chuta chuan thianthar thatak tak rilru zau tak kanina min poma min hrithiam em tu engemaw zat ka tongta chuti lai chuan thil pani ngai poimo em kan neya chu hlotlin na le mangaihna ani mangaihna hi kala ursun em a khuanu samsui nge min mangaya ke point thil dang zong aya ka mangai na declare ril chu ton nge kadua ka thalel ngoi ani ngai zong het tak panga vel hi ka nei ve to a hun lai chuan he nge hi ni ti tur khopin mangai na par kan tlan thewa he pa nge hi ni min mangai tu kongeng kima kanun min choi sang tur harsatna le lungai na kara karin ngam turin ngana tlak chu tin ka suang to thin Mesia min sannam tura local ang khopin kangai thina limna tlon tling min petura kangai thin chutiang khopa mangai na kalak lungru na wang chuan kangai zong tela ka po beise na kanei sanga antum lo thlengthenga kanor changa tam khop mai heti hun lai zong hian Hollywood a narim takin ka thoka ka naina ken tel tam tak ka tireng boka film khu honzana kakala Oscar te Emmy sa te Grammy Award ate po kay lan zak renga celebrity lang sar ber tenen party tenein hun kan mangho thina hlotlin nai na umin min zui ani ber nom si bol rengin ka khosa kanun chu nuama mi then ka tan chuan du tu sam ania min ottu po antamang chum kha chu zandang ang bokin party na kakala chu party chu abon hlea fashion khovela milang sar le milar zong chu an kim hle an lam suawa zu anina an nui hara an hlim hle ke chu kalam ve pe me lo wangin kil khata kalo chu mai maya ngoi regin an chevel chu kalo thlir mai maya chutia designer ropui tak le model nal tak te mi hausa le bilar engemaw zat tenen pindan khata kanom ho reng lai chuan karil ruwa mal ngoi in hriatna ka nei datlat mai arugin ka khuwa hara keima hian nung reng aom lo tharuk nuwa Silver Lake coffee shop pakhata hian ka thian tenen kan chola kan pia chia do kana Bible alo in chhop nur maya mak kan ti deuh hleka Bible hi kan tan chuan mel ma ni mahse ngai san rukna tak kan neya a chiar thin te po hian kan ni na hi pom lo viau mahse anni Christian ho chu da chung nun riau na kan ne ni anei tu te chu va biak ka chak ta tlat maya mahse ka hre ve dewa ka thian pain min nor ngata anua ka vapan ve taroi maya anni ho hne na chuan in ko shanin nei in angin kop
homosexuality chung changa hian ngai dan nei tin kawazot taringota papakatin min lo changa sual ania tin min lo changa ngai thak thui zel ka duwa kan ti ta shepa atopa chuan an biakina in khom turin min soma Pathian ni zing alo nia in khom tur chuan ka in siam taringota biakina chuan ka thu ve taran mai pastor chu tu cha sei turin ronding chuaka rombung sari tirko polan in nei ate khinna ber kher chu aron sei tarewa asoi lai chuan thok le khata tharau thing limalo thlenga ti danglamin kolom ta chuta chia chuan Pathian thing limani na le mi bol lo mai kani zia kaloin hufia ta dan rual lovin kabianga mittuya lo luanga nause nang mai hian ka trap ta hom maya sual ni in shed na wanga shom tia trap kani rualin lele vanalal bernen kanin ton ve ta ka wanga lom na mittui ani boka kaum dan kha soithiam har khop mai khata chia khan la li so hi alom tak taka bible hi lom tak taka van ramoma shemhun poma bible hi thudik aloni ti chiang taka hriat tirin ka omani Pathianin hei hi ini na nia ka ang chungai om toa ka fa inia van khole tuini na ka peto che min tinin ka hria ke chuan kanun hi itania itan chau ka hlan kanun pum hian min neiro katia akebula ka in hlan ve ta ni an pi ka kop thin lai zong zong khan kha kanina ka ngaya ka in pom thlap thina khatiang ve renga pianga khan ka in ngaya kani phung ve reng thak danglam theilo emo ka in ti thin mahse Lal Isua nun thar kaneya anena ka in hlana tang chia khan kanina emo ka in ti zong zong kha alo dik reng lova kanina chu Lal Isua zo kalo oma Pathian fa kalo ni renga ni ti chiang takin kalo hre chuak ta an pui kan kopa wangin Christian nei kan hlat pha thina chu mong ko hur kan ti tele patil kan ti te boina ani kan ni na emo kanin tia thak danglam theilo ke mania betlata kan ngaya ke pokha ka bang bik lo kanina pom lo tu ne na chuan khawngaihna awm lo reng ani mi then khat chuan mi panin kara hmangaihna poimo bera annuna vain rol boy tul berlo an pui kopi sual ani kan vati sakfo hian hmangaihna kan hriat thiam lo wangani tepon ti thin mahse hei zokia chana dik chu ani mi sual om reng shem hunan liam mai tur ngoi renga lo thlir mai hi hmangaihna om za hriat lo na zok chu ani kanun na hi chumre lo te lo langa raleang hi nia eng tik chunge hun kan nei kan rasi lo chatuan chu ral thei tolova kan du emo du lo emo ro relan nung kan lama chon theu don shemna kan ma chonang nge ro puina rama min lom lutang chu chia chu ma bak kan nei kan emo oi lo emo chu hun chu eng tikemo alo thleng nge don re lo te chunga nom sak na nge chatuan nun na I thlan jok don an pui ko pawanga shemuna liam nge idua chu til pakhat chu chana chatuan nun na nei idu thlangfel ro le